Rhyme and Reason Project YouTube channel ah kan lo lawm leh vek cheu a, tun tumah hian Psalm reaction hun kan rawn thleng leh ta a. Tun tuma kan Psalm rawn react tur hi Psalm number 19 a ni. Chumi hma chuanin hei tunlaiah kan hre vek a Rhyme and Reason Project ah chuan kan vei em em chu chanchin tha mai chher ding leh vei tih kha a ni kan sawi lawk anga minute hnih khat lek. Hetah hian enge Mafel i hmuh dan hrim hrim he rawngbawlna ti tawh mai ang tuna kan thil thar ni ve ta i beisei phai em episode 1 leh 2 hi. Oh, i episode 1 khan beisei ai nasa in Pathian hna thawkin ka hria episode 1 kal tlang khan i tanpuina rawn lut form rawn lut ringawt mai kha 114 ania ka lo suam tawh dan chuan mi 40 sawmnga vel An rawn tel chuan a lawmawm ang. Tiang khan ka lo ngaihtuah a, chu budget kan khum daih a ni te han ti vel a, ih kohhran tawngkam deuhin. Ih amaherawh chu episode 2 hi ih tan lak ka ngai a, lo inhrilh darh deuh hlek a, lo tan deuh hlek ngai dawnin ka hria. Pathian khawngaihna kan dawng nasa em em a episode 1 ah khanin kan tuna kan hriat ang khan a ropui kan ti khawp mai episode 2 kha khawngaih takin lo thlir leh vek ula. Description a hnuaia kan dah khan link tha deuh kan dah pahnih chung te pawh chu lo lut chhin teu te pawh kan ti teh ang. Awle ni china kan sawi ang khanin Psalm reaction kan ti dawn nia tun tumah hian kan sawi tak ang khan Psalm number 19 a ni. Pathian ropui zia thil siam a lang ti a ni a. A chang hi vai hian chang 14 a awm a. Tin hei a mawng berah hla hruaitu tan ti nia Davida fakna hla tiin ziak bawk a. Davida fakna hla tih hi chuan Davida phuah ni mai turah khan ka ngai kei chuan hetah hian enge he Psalm hian a tum ber ni a i hriat kan kan luh thuk tak tak hmain helai hi tlangpuiin min han hrilh leh puat puat phawt te hei chu puat puat hmang lawk ang tah hi chuan. Aw, Psalm 19 hi ni e, i ngaihdan ang chiah khan Davida ziah ni ngeiah ka ngai a, a nih loh pawn Davida hi hnam hnawih viau ah te ka ngai a. Chuan hetah hian thil pahnih puat puat inti bawk a, thil pahnih Ril deuh mai sawi duh nei Davida hian chu chu Pathian inpuanna ropui lutuk hi a thil siam a lang a, chuan a inpuanna ropui lutuk a min hrilh lo seng chuan kan hriat miah lo tur hi a thu min pek i Pathian thu kan tia dan te kan tia hetah hian a lang a ni a tia chumi pahnih i hmuh kawp thiam chuan i i van nei dawn lutuk min ti bawk a ni. Um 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 aw tun tum Psalm reaction hi Kan phur khawp mai. Kan phur zia, phur zia tur hian ka rawn prepare thin bawk a, ka rawn buatsaih thin bawk a. Chuvang chuanin phur takin Psalm riak leh ang aw. Rhyme and reason. Aw, Psalm 19 kan riak dawn ta a. Chang khat atanga chang ruk hi ka chhiar anga tichuan kan react chho zel dawn ni. Pu Maflen a rawn react anga a tul in ka rawn belh zauh zauh thei bawk keimah aw. Kan chhiar tan ange chang khat atanga chang ruk hi. Vante khian Pathian ropui zia chu hriat tir a, boruak zau tak khian a kut chhuak chu lan tir thin a, chhun hian chhun hnenah thu a sawi chhawng zel a, zan hian zan hnenah hriatna a lan chhawn tir zel a. Thusawi reng reng leh tawng reng reng a awm lo va, an aw chu beng a hriat theih a ni lo. An tehna hrui chu leilung luah zawng zawngah zam chhuahin a awm a, an thu chu kawlkil thlengin a thang chhuak ta a. Chungah te chuan ni tan khian puan in a zar a, chung ni chu mo neitu tur a pindan ata a chhuak ang chu a ni. Mi chak tak angin a tlanna kawnga a tlan tur chu a hlim thin. A chhuahna chu kawl kil tawp atangin a ni a, a tlan kualna chu a tawp lehlam thlengin a ni a, a lum hre lova thu ruk reng reng a awm lo a ni. Hei hi chang khat atanga chang rukna a ni. Hetah hian Puma fel nge kan zir chhuah tur? Engtin nge kan riak dawn le? Ngaihnawm takin min rawn chhiar chhuah sak a Puma mah lo awm hle mai. Nichina ka rawn sawi zawk tawh ang khan a tir lamah Davida hianin Pathian inpuanna Chi hnih a rawn sawi dawn a, tin chumi man kawp tur chuan min duh ngawih ngawih bawk a, amah leh amah a in submit dan, a in pek luh dan te min rawn hriat tir dawn a. Tuna chang khat atanga chang ruk chinah hian a thil siam chi hrang hrang van te, boruak zau lutuk tin chhun leh zan han inthlak mup mup mai te a hmuh khanin ih a rilru a rawn lang chu A thil siam ka en hian ropui ka ti si a, a tia Davida chu ramhnuaiah a che tla nasa hei nature ah a awm nasa i tin Biram ven chuan tih tur dang vak kha a awm lo ang a. han hawi deuh vah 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 kha chu maw chuvain tin hla phuah mi te lo nia mi mi lungleng mi khang ti ngan en khan maw a thil siam ka en hian ropui ka ti a a ti a thil siam kha en nasa lutuk a chuvang chuan a thil siam hi an ropui em em avang hian a siamtu phei chu a va han ropui dawn em a ti ni chu a thil siam en khan Pathian ropui tur zia leh Pathian inpuanna i kha a hmu chiang em em a ni hei hi i zirtute chuanin natural philosophy an tia hemi nature a thil siam chi hrang hrang kan en atang hianin inpuanna finna nasa tak hmuh tur a awm a ni. An tia tin tunlai kan zir physics, chemistry, biology heng tiang te hi Pathian thil siam zirna kha i a lo ni ta a ni. Chuan tunlaiah te pawh hei iPhone te Apple ho in an han siam ta tawh. I iPhone chhuah tirh te chuan a thar an lei an lei hmasak ber kha an chhuchhia an hawng nghal a, i an an en duh ber mai chu kha phone tha lutuk mai kha i an han chhuhawng a, a chhunga an han en a, Apple ho in i thiam tak mai a, a software te, a hardware te, a RAM te, a processor te, tin hardware chi hrang hrang an han zawm khawm an han hmuh a, Pan te mai a thiam lutuk a, an siam a han hmuh khan engtin nge an tih, Apple ho thil siam thiam zia hu zia hi chu aw an ti a, Apple company ropui zia khan hria a, Steve Jobs te ho maw, Tim Cook a te ho tikhan an share price te kha chho a, an thil siam te khan duh em em a, khang tiang deuh hlek khan i Davida hianin a thil siam vel an en hianin i Pathian ropui zia kha hmu chiang a, ropui ti em em a ni, mahse Pui deuh mai chu tunlai hianin tunlai ti ta mai la kum i zahnih kalta vel bawr atang khanin hemi science thiam hian Pathian thil siam zir chiang hianin Pathian awm loh rinna te tin Pathian han pawh phak lohna tam takin an rawn nei tan ta hei European Enlightenment te an tia hei I science a hma kan sawn hianin eh Pathian pawh ngaih tawh loh hi tihna rilru te kha kan nei a. I heng hi pawi em em mai a tin thil siam hemi science leh nature leh Pathian te hi ka insual tir a maw? I thil siam zirna science hei natural science kan tih biology, physics, chemistry tih vel leh Pathian te hi Pathian leh science kan tih khan a indo tir vel a. Kha kha I kum zahnih kal ta vel chaw ngaihdan rawn chhuak a ni, a hmain a insual ngai lo hrim hrim a maw? Kal dun tlat kha a nia, Davida hian a man chiang em em a, tunah pawh hian Kristian te hi science ah pawh tui tur, nature zir lamah pawh tui tur, natural thil maw? I Pathian ah pawh tui tur, a kal kawp a, a vai siam te chu Pathian ni, Davida khan a hre chiang a, hei hi kan theihnghilh tan ta viau a. I mi pahnih tlai hian mama han han tar lang lawk ila, pakhatna chu i Francis Collins a hi nia, ani hi Genome Project a an hotupa thin kha a ni a. I scientist turu lutuk maw hei Genome Project an hotupa. I an an research ama ho an research tih hianin mihring te hian hei gene lampang zirna hian hma nasa takin kan sawn a, ani chuan a ngaihdan chuanin i Bible a kan Pathian hi gene lampang zirna Pathian tho a ni a, a thenin Biakinn ah an chawi mawi a, a then in laboratory ah a ti mai a, tihian a kal khawp a maw, hei hi man chian hi ngai em em tunlai hei atheist kan tih te tiang kha a in do tir ta ni science leh Pathian kha. Tin hei scientific thinking tunlai kan tih hrim hrim hei science ngaihtuahna a pa kan tih loh theih lo scientist turu lutuk Isaac Newton a pawn heti hian a sawi a, solar system te khawvel te hi kan en vang vang hian A phenah hianin Siamtu i Pathian ropui lutuk nung leh thil ti thei leh fing lutuk a awm a ni. A ti thlawt mai a, ani phei chuan atheism is so senseless, hei Pathian awm rin loh hi a intuha thlawt lo ka thil hmuhnah hian a ti a ni. I science lampanga kan hnar kaitu leh pa tak tak Sir Isaac Newton a sawi a ni a, tiang te hi nia i a inhal lova lak kawp tur a ni. Tih kha tin mahni aw khatlai kha pawimawh mahni experience han share ve ta zuk tiraw mam kha hmana US a ka zuk zina nei kum thum kal ta vel khan nge hre lockdown hma deuh ni maw i khata khanin Grand Canyon kan tlawh ve ni chu ka thian pa leh vai pa nen khan chutah chuanin Grand Canyon kha ka en a ropui hi ka ti lutuk a A lung te, a upat zawng te, a layer a rawn insiam dan te kha kha kan han en vang vang khan million kum million tam tak atanga rawn insiam tan tih te kha tikhanin a hrilhfiahna nen khanin kan han chhiarin kan han en a ropui hi ka ti em em a ni. Chutaka rilrua rawn awm chu. E he thil hi a ropui a, a siamtu phei chu va ropui dawn em tih ni. Nichina Isaac Newton a te ho ngaihtuah chu ang. Aw, e hei ropui em em Pathian pawh kan mamawh tawh lo hi tih lam pawh khan lang lo hrim hrim a maw. I chu chu keimah experience ve i heta hetlai hmunah hian Pathian pawlna nasa tak ka chang ve ro a. I chung te ka chu ropui hi ka ti em em a khi ka pheikhawk atang te pawh khian i hre thei nga maw. Aw ka hmel te pawh lan ve hi. I hmel pawh lei la keu vuk mai lo ang tiraw. Covid positive hma tih hriat khawp mai. Covid thlipui nuai hma. Khatlai kha aw a chang khatna atanga chang rukna khanin Pathian thil siam ka en hian a siamtu ropui zia hi a van inpuang nasa em tih kha a rawn sawi chhuah chu a ni ta a ni. Aw a van lawmawm em. Tuna kan sawi takah khanin a chiang hle in ka hria a, kha tuna Pu Mafela te pawn umm Pathian ropui zia nature atangin a rawn hmu a, a ropui tak zet zet a ni. Tin nichina pawimawh ka tih deuh chu kan Pathian hi biakin ah pawh lab ah pawh a worship thei ni tih lai te kha a pawimawh tawp mai a khalai te kha. Chuvang chuan chang khat atanga chang ruhna ah kha chuan a fiah hle in ka hria, react tha tak a niin ka hria. Tunah chuanin Chang sarih atanga chang 11 hi ka rawn chhiar leng a, tichuan kan chhunzawm zel dawn ni aw. A remchan phei chuan Bible kha lo la ve ta la, kan lo nghak lo mai thei che he video chuan marah chu i lo post zeuh dawn nia. Awle, kan chhiar tan ang aw. Chang sarihna atangin Lalpa dan chu a tha famkima nunna siam tha thin. Lalpa thu hriat tir chu a rinawm a mi mawl a ti fing thin. Amen. Yes. Lalpa thununna thu chu a dik a, thinlung a ti lawm thin. Lalpa thupek chu a thianghlim a, mitte ti var thin. Lalpa ṭihna chu a fai a, kumkhua atan a awm thin. Lalpa rorelna te chu a tak a, a fel vel vek a ni. Helai ka duh lutuk. Chang sawmna kan kal zel ang. Chung chu rangkachak aia duhawm zawk a ni a, a ni, rangkachak thianghlim tam tak ai pawhin khawizu leh khawithlar aiin a thlum zawk bawk a ni. Chang sawm pakhatna, chu lo pawh chu Chung chuan i chhiah loh hi zilin ka awm thin a, chung zawm chu lawmman nasa tak neihna a ni thin. A ropui hle mai. Riak zawm nghal ang. Awle. I hei Pathian dan, Pathian law entir nan Torah kan tih te pawh Bible a bu hmasa panga te i a tirah hian kan helh nghal thin a ni. A chhung kan luh hmain i exercise pakhat han ti ta lawk ila Thuthlung hlui dan i helem tiin kan tla a, tih chu chu exercise pakhat kan ti lawk ang. Hetlai hianin thuthlung hlui dana kan helh ber te zing ami Pathian awm ring lo te phei chu kan helh lutuk a, ih kan dah lawk ang a, Exodus bung 21 na mi kha mit aiah mit, ha aiah ha, kut aiah kut, ke aiah ke, mei kan aiah mei kan, hliam aiah hliam, vuak aiah vuak, tuar tir tur a ni tih te kan hmuh ta a, hei ha aia ha tih kan tia Isua pawn a hnu a rawn a rawn sawi kha maw. Hei hi hmuh hian e i thuthlung hluia Pathian hi chu a rawng e ha aia ha tih te chu a emaw hei rawng deuh ang hian a ngai thin a ni. Amaherawh chu hei hi bih chiang ila zir chiang ila a vaiin kan ti hman dawn lo va. Ha aia ha kut aia kut tih te hi a lo ropui lutuk a, a chhan chu mi thliar a nei lo a ni. Tah hian maw i mi hausa kut pakhat leh mi rethei kut pathum a inhen te i a lo ti thei a ni, i lo thliar ta se a nih loh pawn Juda hnam bik ha aiah chutiang khatiang te a lo ti thei a, inthliarna a lo awm lo a, tunlai kan buaipui ber chu hei USA ah te corporate khawvelah te intluk tlana equality, equity te kan ti maw tin inclusion te kan ti i heng hi Pathian danah hian maw hai a ha tia ehe a van sual kan tih te hi chhut chian chuan a lo ropui lutuk a ni, mi hausa leh mi rethei te lo chawk rual vek. Kut aiah kut tih te ke aiah ke i hetih laia i dan dang Hammurabi law kan tih te tin Hethite ho Juda ho thenawm Abrahama te thenawm hnam i a indopui a indopui te ho dan te kan en chuanin Khami an society mi hausa te khan an tuar ve mang lo. Tin, mipa te khan an tuar ve mang lo. Hmeichhia te kha a keh te an phal a, vuak te an phal a, i khang tiang khan tih duh dah te an phal a. Tin, mihring leh mihring kha insawisak chiam chiam te an phal a ni. Hetah hi chuan intluk tlanna ropui lutuk a lo awm reng mai a. Tin, i hetah puithiam pawh ni la, i bang bik lo maw? Puithiam te chu hrem an ni ve lo ang tih pakhat mah a awm lo. Chuvangin hetlaia thu te hi kan zir chian a, kan bih chian chuanin tunlaia kan ngaihsan em em inclusion, equality, equity tih vel hi a lo dah daih tawh a ni. Kan lo hrethiam lo mai mai zawk a. Tin, a chang chung lampang kan en phei chuan hmeichhia chuan hliam a tuar chuan nun aiah nun hmeichhe chhanna a lo ni daih mai a ni. Chang 23 na hetiang te hi kan han bih peih tawh lo maw tunlaiah chuan. Feminist deuh riau helai chu. I Pathian hi a lo feminist khawp a maw? Pathian hian hmeichhia te hi a lo chhan khawp a. I mipa ten an khawih mai mai kha a phal lo. Khatih hun laia e khatih hun lai mai pawh lo nakin a hnua I Greek ho te, Rome ho ten hmeichhia an tih duh dah zia leh an ngaihnep zia te kha ngaihtuah tai la tin i hemi Mosia dan awm laia dan dang chi hrang hrang kha la khawm tai la khawvel hrang hrang ami kha hmeichhia te chhan pakhat mah awm lo ni tawp mai na. I a chhan dan heng tiang em em a chhan maw mipa te nen a intluk tlang a kam mitah hian a intluk tlang a ni a tihna kha lo ni daih ni. Le i helh thin kha Pathian fin zia leh Pathian dan ropui zia i kan lo la man fuh tawk loh vang mai mai ni. Kei pawh ka hel ve thin a ka hriat hma chuan. Kan hriat hnu chuan a dan hi a tha famkim a ni ka ti thei ta ni a lo ropui lutuk a. I chu chu exercise kha ni. Aw le a dawt leh ah chuanin Pathian ina Mosia kal tlanga a dan pek kha an han zawm ta tak taka Abrahama thlah te khan maw? Chuanin i chumi lo pawh chu dan zena hei Talmud kan tih ang te an lo nei chho a, an han inkaihruai ta tak tak a, chuan The Great Sanhedrin kan tih Sanhedrin rorelna lian Mosiana upa 70 a thlan te nena i member 71 an ni ang chiah khanin an han indin chho a, Sanhedrin hi chi hrang hrang a awm a, Sanhedrin te a awm a, lian a awm a, kan sawi vek hmang hman lo ang a. Hetlai an rorel dan te hi a pui riap riap khawp a, tunlaia jurisprudence kan tih hei dan kenkawhna chi hrang hrang ah hian a ropui let tam tak zawk a, keimah ngaiah chuan chu chu han share ve ta ila Pathian dan pek atanga rawn chhuak kha maw. I Sanhedrin ah chuanin member ten duh duh hun a ngaihdan an sawi thiang lo a ni. I tin member naupang ber atangin vote an la thin, a awmzia chu upa deuh khanin hei politics a khel thei lo. Tin naupang te kha vau te, hei keini committee na rorelna te chuan tin parliament ah te pawh sawi thiam deuh upa deuhin a sawi a, an zawm duak duak mai a, khang tiang kha theih lo a naupang te te atang khan. Tin hei unanimous decision kan tih te hi i entirna mi pakhat hi kan hrem dawn em tih kha han ngaihtuah ta se an vaiin hrem ang un tih vek chuanin an vote kha thi vek. A chhan chu pakhat talin hrem lo ang u an lo ti ngai, a chhan chu khawngaihna kan nei tawk lo an ti tlat mai ni. Maw? Chuvangin khawngaihna atanga rorelna a ni. Tunlaiah chuanin eng nge ni heta a roreltu tur ten a bench a thu ten lungrual taka hrem ang un tih vek chuan umm ro kan rel thal tuk an ti. Mahse Sanhedrin-ah chuanin lungrual taka E, i i hrem ang un tih vek chuan umm kan rorelna in khawngaihna a tla cham an tia, a thi hmak thin a ni. Aw, tha deuh a nia. Mahse hei pawh hi i mihring te chuan corrupt takin an hmang a, Isua thiam loh chan tirtu te pawh kha an ni a. Amah chu ka rawn sawi zawk chu Pathian dan pek hi lo helh duh chu a ropui lutuk. tih kha ni ta ni maw? I a ropui lutuk Pathian dan pek hi. Le, hetlaia Bible thu bik kha zir tai la, hetah hian dan, thu hriat tir, thunun thu, thupek, rorelna tih vel a hring a kan rawn dah ho hi ni chuan Mama'n a chhiar vek tawh kha. I Pathian dan, Pathian thu tih sawina vek hi ni ta, tawngkam hrang hrang hei English chuan law, statutes, Precepts, commands, decrees tih te a Hebrai tawng chu ka rawn tar lang loh mai nga i te min pui em em chuang lo va. I Pathian thu sawina chi hrang hrang a ni. Tin, Pathian thu hi Isuan a rawn ti famkim tawh a, i dan ti famkim turin a ti a. Keini phei chuan kan hmu ropui leh zual Davida aiin khawvela kan awm lai hian kan hmu ropui zawk a ni aw. Chu ho zawng zawng chu a rawn la khawm ta a, tin hetah hianin hei hi Pathian thu tih sawina tuna kan Bible neih mek sawina hi ni. Torah, Bible-a lehkhabu hmasa panga te hi tihfamkimin Isuan a rawn tihfamkim a, a vai hianin lehkhabu khat a lo ni ta a. Chung ho chu a rawn sawina a ni ta a, tawngkam chi hrang hrang a hmang a, dan thu hriattir, thunun thu, thupek, rorelna tih ten a hmang ta a. Mahse a rawn sawi tum chu Pathian thu. Nichinah khan I changkhatna atanga changrukna khan enge kan en tawh kha nature aw a thil siam te atanga Pathian inpuanna tunah hian a dan a thu hriat tir atanga a inpuanna kha i a tha ti lutuk a rawn sawi ta a ni. A thatna hi eh panga a rawn sawi a chu chu kan lo en dawn a ni aw tunah a thatna te pakhatna chuan nunna siam tha aw hetlai nunna tih hi kan chhut kan chhut phei chuan hei soul tihna a ni a piantharna tihna a ni. Chu chu nia pawimawh deuh mai chu Pathian dan a thu min pek hian min mihring tharah min siam thei a ni. piantharna. Tin, kan piantharna te pawh hi speaker sawi rin vang nge, a sawm thiam vang nge, khatianga kan lo pianthar chuan kan da leh zel ta a ni. Mahse, Pathian thu dana kan pianthar chuanin a daih rei thin a, kan peih chhung chu daih thei a ni. Chutlai tak mai chu Pathian ina a thu a rinpuanna hian min siam thar a, i hmana ma fel har ka ni tawh miah lo, hmana ma ma kha ni tawh miah lo, a chhan chu a danin a ni min rawn ti piang thar maw? Min rawn siam thar a, min rawn i min rawn siam tha a, min ti piang thar thin a ni maw? Kha kha ni, a pakhatna thatna pakhat chu Pathian thu hi awm lo se tumah kan piang thar lo ang a, mihring hlui kan ni ang a, Hremhmun a kal vek tur kan ni. Amaherawhchu chu a dan avang hian pian tharna a lo thleng thei ta a ni maw? A pahnihna chu mi mawl a tifing thin. Hei hi i Bible a wisdom kan tih hi ni ta a. Bible a wisdom chu hei pi kan zir hrep tawh. Nun kawng zawh thiam dan, zei dan a ni kan tih tawh kha. Aw, i thufing te kha duh leh a video kha lo en leh ta ila. Nun kawng kan zawh thiam anga tih leh tih loh tur te kan hria anga, tin a intanna chu Pathian ṭih a intan a kan tih kha finna hrim hrim hi. Pathian ṭih a intan chuanin i chatuan thil kha hmu daih mai a, tun thu lo chuan decision ṭha tak tak a siam a, a nun kha a zei a, Pathian lawm zawngin a nung thiam ta a ni maw? Chu i a thu hi min pe lo ta se, in lo rawn inpuang lo ta se kan mawl vek. Mahse min ti fing thei a ni. Mawl ve tak tak kha tih tur, chawimawi tur te kan lo hre ta, kan lo fing ve ta a ni maw? A pahnihna a ni chu chu. A pathumna chuan thinlung lawmna a ti, thinlung a ti lawm a ti a, hei joy, hlim leh muanna i mak khawp mai natna khumah te hian Pathian thu in i kan thlamuanpui thin ni tawh. Chuan mi ina i lawmna, lawm veng vengna chhunga a kan experience vek tawh te han ring Tyler Rhyme and Reason chhungkua a en chin chuan hlim leh lawmna kan khah vang vang tak tak na hi chu Pathian thu hi lo ni nge nge a ni. Hei thil thar te chu nei la, car thar te kan nei a, thla khat te chu kan lawmpui ve mai thei, kan hlimpui mai thei. A rei lo. Aw a rei lo. Tikhanin a hnuah ai tha kan duh leh a, a that lohna kan hmu zung zung a, tikhanin mihring leh mihring pawh ni tho maw? Chhas thar te an nei a, an hlimpui ve em em a, mahse a hnu lawk a inhau a, an kunpui leh ngawih ngawih a, amaherawh chu thinlung lawmna tak tak hi chu Pathian thu hi lo ni thin a, chu chu pathumna a rawn sawi kha ni ta ni Davida hian. Chuan a palina chuan mit a ti var, thil awm dan min hmuh fiah tir hei, sual tih awmzia te Pathian thu atangin kan lo hrethiam ta a, tin ka nun ah hian eng nge pawimawh ber tih te kan hmuh thiam phah a, tin Khawiah nge ka kal zel ang? Nakin hun engtin nge awm dawn? tih te kan lo hria a. Khawi atanga lo chhuak nge ka nih? Origin, maw heta Pathianin min din tanna te, tin khawvel hian engti tur nge ka nih tih zawng zawng engkim mai khan ngati nge min sual Pathian thu atang hian a rawn chiang a, kan mit hi ti var a, kan hmu fiah thiam ta uar uar mai a ni maw? Kha kha a palina a nia chuan a pangana hi chatuan thil a ni a, Pathian thu chu a danglam ve dawn lo a, tin a fel vel vek a ni a ti a. Thil awmze bul engkim mai hi kan man a, tin future ah pawh hei hi kan la chhawr zel dawn a, a hlu lutuk a ni a tihna kha a ni ta maw chu. Piantharna a ni a, nun kawng zawh thiamna a ni a, hlim veng vengna, muanna famkim a ni a, tin thil awm dan hmuh fiahna a ni a, tin thil awmze bul man vena a ni a, chatuan thil maw khang kha kan hmuh phak loh loh tur kha kan hmu ta a, ropui hle mai chu chu a thatna a tih kha a ni ta a ni. Tin hei hi a hlu til tuk a. Rangka chak aiin a hlu tih rangka chak chu laih chhuah kan tum a kan zawng thin tawh. Chuvangin a zawn a zawn tur a ni, zawng rawh u min tihna a ni a. Tin khawi zu aiin a thlum a, ei a ei tur a ni Pathian thu i ma khawp mai Ezekiel-a hnenah he lehkha zel hi ei rawh ti tawp mai a. Pathian thu a ei ei tur a ni, ei nun nan a lo hman tur. Hei hi ka tih dawn chuan Pathian thu kal tlangin maw Pathian thu atangin eng nge ni tih khan a nun a nun nan a lo hman tur kha a ni a. Tin lawmman nei a ti a, promise a awm a, chuvangin a um a um tur te pawh a lo ni a, tiam a nei zel ta a ni. Chu chu ni pawimawh em em chu a hlu ti lutuk kha rangka chak in zawn ang ai nasa khan zawng ula, khawi zu aiin a thlum zawk a ei nasa ula, lawmman a nei a ni a, a um in um rawh u min ti ta a ni maw? Kha kha chang sarih atanga chang 11na Davida min hrilh tum chu ni ta a ni. Umm a van pawimawh tak em. Khalai khanin kha Exodus exercise lai kha phawt a khalai kha in lo nei ve tho em exercise kha in lo nei ve tho em ka hre lo a thlir tu ten in nei tur a ka ngai a ke pawh a tira ka chhiar hi chuanin a muslim deuh riang ka hre thin a mara chu tu exercise kha min pui khawp mai khalai a puma felana a rawn a rawn sawi chhuah takah chuanin kha khan ka thlir dan kha thuthlung lui lampangah khanin a dang dawr nghal a nih chu a pawimawh khawp mai chuan helaia a thatna te tih hi. a he hla siam tu pa hianin vawi khatah hian chhar bik vek chu ka ring lo hetah hi chuan mahse tihian aw thil chhar tur chuan a kal a kal ve dawn a a kal ve char char tiin a chhar chhuak a ni a thatna te hei screen ah kan hmu hi a hlut zia te khalai kha pawimawh ka ti e sawi thui chak awm kal leng aw chang sawm pahnihna atanga chang sawm palina hi ka duh lutuk a, tawngtaina hla ah hmang teh ang u. Thirtute khawngaih takin tawngtaina kan tawngtai ho na a ngai ang. Aw helai tha ka ti tawp. Umm. Tuin nge mahni tihsual te hre thei ang? Chang sawm pahnihna atangin sual inthup te lakah hian mi ti fihlim ang che. Thil tisual lui lo turin i chhiahhlawh hi mi chelh tlat la, ka chungah thu neih thu neih tir suh ang che. Ka chungah thu neih tir suh ang che. Chutichuan, tha famkimin ka awm ang a, bawhchhiatna nasa tak lakah sawisel bovin ka awm ang. Aw Lalpa, ka lungpui leh mi tlantu, ka ka a thuchhuak te leh ka thinlunga ngaihtuahna te hi i mithmuah lawmtlak takin awm rawh se. Aw, hei kan tawngtaina hla hi a ni tawpin ka hria a, a hlu, a mawi ka ti bawk hei hi maw. Mafel han chhunzawm leh nghal teh, riak chak awm tlat. Aw, i sawi ang chiah mai khanin kan tawngtai hla, kan inpekna, kan inhlanna a ni tur a ni a, chutiang tak chuan Davida pawh erawh inhlan a ni. Kan sawi tawh ang khan nature, thil siamte en vang vang khan Pathian kha ropui a ti lutuk a, chutichuan a dan khan en leh a tha hi ti leh lutuk a, a tawpah khanin amah kha a inhlan ta thlawp mai a ni. Maw Davida inhlanna, inpekna te pawh kan ti thei ang chu. I dan leh i thu te hi darthlalang ah ka lo hmang ang a ti riap mai ni maw? Engtin nge kan sual te kan hriat ang i dan in min hrilh loh chuan a han thi a tha khawp mai tawh. Tin, a dil leh hi thil tisual lui lo turin min chelh la a ti a, min chelh la min pui tlat la a ti a, a sap tawng lampang kan chhiar phei chuan hei hi I sual keimahni pawn a kan hriat mang lo a lo va dai ve bawrh bawrh na ang te. Maw chuvangin i dan thu hi darthlangah ka lo hmang anga tih Paula pawn hei hi a rawn sawi zui a rawn sawi zui a dan i pawimawhna chu a awmna chhan chu i tihian kan en anga dan hi kan sual te kan hmu thei dawn a ni a ti intehna ang khan maw i mahni hmai bal hmuh nan khan ka hmang anga a tih ang deuh khan Paula'n Davida'n hi lo sawi daih tawh a. I tin hre lo a ka va dai pawp sual pawp pawp lakah min veng la a ti. Hi hi a sawi miah loh a sawi si chu maw a lam chhuah miah loh a sawi si chu i dan te hi min hriat thiam ngheh tir la Bible study min neih pui rawh a tih na ni hi maw mi chelh la mi pui la i dan thu te i hriat thiam dan min zir tir la tin a tawp ami hi i min khawih em em a ka inbuatsaih lai pawn ka thinlung leh ka ngaihtuahna hi ti danglam vek rawh a ti a awmzia chu I min hmuh a lawm tlak hian awm rawh se. Ka ngaihtuahna te hi en ta la, ai a bawlhhlawh lutuk a. Tin, ka thinlung hi en ta la, a chhe lutuk a, a ti. Keini pawh hi eng nge a hmingin hei YouTube channel rawngbawltu te kan nia, ka ka inbuatsaih lai pawh hian aw i ka ka thuchhuak te, ka thinlung te hi I a mawi em aw tih te maw ka ngaihtuahna zawng zawng hi Pathian lakah i lawm tlak a ni ngem tih te hetah hianin aw i dan i thu hi ka chhiar a i thu hian min ei ral mai lo chuanin eng tikah mah ka tlin dawn lo tih hi ka hria chuvang chuanin ka rawn inpum pek e tih tawp mai kha Davida sawi ang hianin i kan lo tih tur kha a lo ni ta a ni. Aw chu chu a tawpah hian Davida hi heti hian a rawn inpe thlawp a a rawn inhlan ta thlawp a ni. Umm, a ropui hle mai, a ropui tak zet zet. Kan van van nei tak em, Psalm number 19 tikhan kan react zo ta a. He Psalm atang hian kan han react tak tak khan Pathian ropui zia thil siama a lan zia te, a khawngaihna chungchang te, tin a hlut zia te kan hmu chuk a tawpah phei chuan kan tawngtai ta hial a nih kha. Tiraw, chuvang chuan Thirtu duh tak tun tumah pawh hian he Psalm hmang hian Pathian khawngaihna i dawn ngei ngei kan ring a, Pathianin he Psalm hmang hian a khawi ang che tih kan beisei a, chung pawh chu kan tawngtaina a ni. Psalm reaction kan zo ta a, a lehpekah kan inhmu leh vat dawn e, inzavaiin mang tha ule, kan lawm e. Rhyme and Reason.